Hei vawiin chu motor kan la leh dawn a nia hei hi pu biak te a a nia khawi teng nge i lo kal kha i lo phei kha inkhua Haulawng atangin motor la turin a lo kal a vestige car fan atangin car ni lo hi la dawn tlat mai pu biak te hi chuan enge i motor lak tur tak kha en chin ang aw e hei hi maw. E saw saw maw e a va bawn dawn ve a. Hei hi Pu Biaktea'n Vestige car fan atanga a lei tur a ni a hei an lo hung chhuak tawh a. Vestige car fan atang hian car chauh lo pawh a lak thei a ni tih kha an ti lang chiang a leh phawt mai a a hmun hi lak a har deuh hlek a heti deuh hian ka la ang e. Pu Biaktea tlem tet zawhna kan han zawt ang a, hei Pu Biaktea Vestige atang hianin car fan atangin motor i la a, car ni lo hi i la ta daih mai a, Yoda maw hming hi ih hei hi eng nge hnathawh nan i hman duh vang nge i lakna chhan hi min hrilh thei em tawi te in aw. Vestige atanga tun thleng ka thleng chho ta ania maw? Chumi atang chuanin eizawnna hnial nghet leh chhawng kan in up thei nana ka lak ania eizawnna dang maw? Aw aw a va han lawmawm em? Chhunzawm chho zel turin tangkawp tura ka lak chu. Aw aw a tangkai dawn hle mai. Vestige a i hlawhtlinna atangin hlawhtlin leh zualna tur kha i rilru a awm daih tih nan nia a lawmawm hle mai. A reng reng thuin hei i upline te hi min rawn surprise chiang em em mai a, motor i la dawn tih pawh kan hre lo a, tiang kan han ti thut mai a, eng nge i mi han surprise vel kha nuam i tih vang nge tawiawm vak lo pawh. Che pawh ni la i duh zawk nge kha lai tak kha a hma te khan ka ti nge min rawn hrilh lawk that ve hle hle lo a nge nangmah lo lak mai kha i tum deuh mi? Nia ngawi a lo lak mai kha ka lo tum deuh chu a nia mahse ni ni lo deuh a ka hriat avang khan ka apply tho lunglen ni ti duh tak a chawk si la maw aw aw a nih chu. Besi hi engtik kum e ange join kha? Sanghnih 11, sanghnih 20, sanghnih 21, sanghnih 22, a kum lina motor hi la thei ni maw? A lawmawm hle mai kan lawmpui lutuk che i motor hi tluang deuhin i hmang ang a, hlawhtlinna atanga hlawhtlin leh zualna chu lo nei ngei ngei turin duhsakna kan hlan a che aw. Umm helaiah hian vestige uniform pawl han lo thu a hei hi pi liani a ni a chawnpui veng a awm a ni a pi lian hei helai hianin zothan auto works ah hianin in lo thu thap mai a vawinia car la tur pu biak te hi i eng nge a nih a i thian nge a nih a a han sawi fiah teh. Nia hei pu biak te hi ih ka downline zing ami ania car ten car ti vela car kan ti zel a car hi kan tih that ania mahse Motor ti tawp mai rawh pick up a la dawn a a sumdawnna ah hianin a lo hlawk leh zual nan pick up hi a thlang a kan lo pui khawp mai chuvang chuan kan lo kal ve a ni. A lawmawm e. Chuanin helaiah hianin chhe lo tak tak an lo thu a tlem te kan zawt leng a hei hi Pitei a ni a chawnpui veng a awm tho a nia Pitei nang pawh Pu Biakte hi i downline em ni? E chuvang a rawn tawiawm chu i ni a duhsakna tawi te aw duhsakna tawi te han hlan ve la tiraw. Aw le a lawmawm e. Chuanin hei chawnpui khuin hi helai hian lo thu a. a chhe lo leh khawp mai a ih vawiin nia pu biak te hi motor la tur hi i team zing ami ni tih ka hria a chuan i lawm em vawiin hian. Ka lawm lutuk ka phur tawp. I i team te zinga car la tawiawm tur a han awm hi i lawm ka ring a nuam i tih pawh ka ring a ih engtin nge pu biak te hian car a la dawn tih car hi kan ti leh thin a motor hi a la dawn a ni tih hi nang a hma tang daih i lo hria nge a rawn surprise ve tho che. Aw motor lak ka tum a rawn tia min rawn phone a e nih chuan tawiawm i ngai nih chu ka ti ta a ni. Aw. Chuan a nih leh hei i hmaah hian eng eng mawni hi a lo awm a, eng nge heng te i pu biak te tan a i ken sak em ni? Aw hei hi cake a nia maw? Aw khawi maw? A van mawi ve. Kan upline mi partei hi a beng var khawp mai a, hei Biakte a a rawn present a nih hi pi partei kan boss ngei mai khan. A ni tak chu pi partei. A lawmawm a lawmawm asin. Chuti maw? Tawn a nuam dawn lutuk ringawt. Aw pi partei chu van fel ve mawle aw. A ti ropui khawp mai pi partei hi. A nuam hle mai vawiin chu tiraw hei car lai hi. Aw car lai hi vestige atang hianin an awm nual tawh kan tawiawm thin a amaherawh chu hetiang motor la reng reng hi an la awm lo a a la tu mipa a ni bawk a a men bawk a motor lak pawh a men bawk a vawiin hian pangpar te pawh a han present kan duh a mahse mipa in a pangpar han dawn kha a ngaihhlut loh kan hlau bawk si a chuvang chuan hei cake tui tak te kan ei dawn a nih hmel a. A nuam dawn em? I inhmeh lutuk, i leng chiang lutuk motor.